Varṭian fakna hun kan lo thleng leh ta, ni thar chibai le. Vawiin hi November ni 24, 2024 a ni a. Pathianin dam takin ni thar duam tak min hmuhtir leh ta. Pathian chu fakin awm sela, chawimawina leh ropuina zawng zawng nei vek rawh se. Kan nghahfak Krismas pawh ni 31 lekin min kar dan leh ta a. Nang leh i chhungkua Pathianin dam takin min hruai thleng mawlh rawh se. Tukin chu he Bible chang hi ka rilru a lian hle mai a, i lo ngaithla hmasa ang u. Chutichuan ramhnim vawiin anga nung, a tuka thu ka tuah leh mai tur mah Pathianin chuti kova a chei chuan, Aw nangni rintlem teh u, silhfen a pe zawk em em dawn lo cheu em ni? Chutichuan eng nge kan ei ang emaw? Eng nge kan inang emaw? Eng sinin nge kan awm ang tih emaw lungkham suh u. Zentel ten chung zawng zawng chu an zawng thin a ni. Chung zawng zawng chu in mamawh tih in Pa vana min a hre reng a ni. A ram leh a felna chu zawng hmasa zawk rawh u. Tichuan, chung zawng zawng chu a pek belh chhah dawn che u nia. Chutichuan, a tuk atan lungkham suh u. A tuk chuan ama tan a lungkham chawp dawn si a. Ni khat atan ni khat hrehawm chu a tawk a ni. Vawiin, Pathian nia ka chah duh che chu, Pathian ram leh a felna hi Lo ngai pawimawh hmasa ber rawh tih hi a ni. Isua ngeiin chiang takin a sawi a, Pathian hi lo dah pawimawh ber ula, a bak dang zawng zawng chu ka pek belh chhah vek ang che u a ti. Ringtu tam tak kan buaina chhan chu ngaih pawimawh hnuhnun zawk tur kan ngaih pawimawh hmasak thin vang a ni. Pathian thu reng reng hi chu rinna a dai ngai vek a ni. A ring a dai ngam apiangin a rin tlak zia an hria a, dai ngam lo chuan an hre ve thei lo va, rinhlelhna in dam chhung hun an hmang ral thin. Thian duh tak, he Bible chang Isua thusawi ngei mai hian vui nilenga i nun leh I ngaihtuahna lo kai hruai rawh se. Pathian thu i lo ngaihthlak chhunzawm ang u. Mathaia bungruk, mi hnena thil pek, in thil tha tih te mi hmuh atan mihring mit hmuh a ti lo turin fimkhur rawh u. Chuti lo chuan in pa vana mi hnenah chuan lawmman in nei lo vang. Chutichuan mi hnena eng lo i pekin mi ver vek ten mi fak an hlawh theihna tura inkhawmna inah te, kawt thlerah te an tih thin ang hian i hmaah tawtawraw tham tir suh. Tih tak meuhin ka hrilh a che u, an lawmman chu an hmu zo tawh. Nang erawh chuan mi hnena eng lo i pekin i kut ding lamin a tih chu i kut vei lamin hre suh se. I eng lo pek chu a rukin a awm theih nan chutichuan i pa a ruka hmu thin tu chuan a rul ang che. Tawngtai chungchang Tin, in tawngtaiin mi vervek tih angin in ti tur a ni lo. Miin an hmuh theihna turin inkhawmna inah te, kawtthler peng takah te ding chunga tawngtai an ngaina si thin a. Tih tak meuhin ka hrilh a che u, an lawmman chu an hmu zo tawh. Nang erawh chu i tawngtaiin i pindan chhungrilah lut la, i kawng khar la, i pa a ruk awm hnenah chuan tawngtai rawh. Tichuan, i pa a ruk a hmu thin tu chuan a rul ang che. Tin, in tawngtaiin Zentel te angin sawi nawn mai mai suh u. An tawng tam avangin hria in an ring a ni. Chutichuan, anmahni angin awm suh u. Amah in dil hmain in pa chuan engte nge in mamawh tih a hre reng si a. Chutichuan nangni chu hetiang hian tawngtai rawh u, Kan Pa, vana mi, i hming zahawm rawh se, i ram lo thleng rawh se, i duhzawng vanan tiangin lei a min ti rawh se. Vawiinah hian kan ei khawpin chaw min pe ang che. Kan bat te hi min ngaidam ang che. Keini pawhin kan englo ba te kan ngaihdam tak ang khan sual tura thlemnaah min hruai lut suh la, misual lakah chuan min chhandam zawk ang che tiin mi an bawhchhiatna te in ngaihdam chuan in Pa vana min a ngaidam ve ang che u. Nimahsela, mite in ngaihdam si loh chuan in pa in in bawhchhiat te a ngaidam bik lo vang. Chaw nghei dan tur. Chaw in nghei hun pawhin mi ver vek te angin ngui hmel pu suh u. Anni zawngin mi mithmuha chaw nghei an lan theihna turin an hmel an ti pawr a si thin a. Tih tak meuhin ka hrilh a che u. An lawmman chun hmu zo tawh. Nang erawh chuan chaw i nghei hunin sahriak thih la, i hmai phih rawh. Chutichuan i pa a ruk a awm mithmuhah chauh lo chuan mihring mithmuhah chaw nghei ni lang lo ang. Tichuan i pa a ruk a hmu thin tu chuan a rul ang che. Vana rokhawl. Leia sulru leh tui ekin a ei chhiatnaah rukru ten an reh pawh a, an ruknaah hian in tan ro te khawl khawm suh u. Vanah sulru leh tui ekin a ei chhiat lohnaah rukru ten an reh pawh a, an ruk hek lohnaah chuan in tan ro te khawl khawm zawk rawh u. I ro awmna apiangah i rilru pawh a awm ang. Taksa khawn var. Taksa khawn var chu mit hi a ni. Chutichuan i mit a fim chuan i taksa a pumin a eng chhuak ang. I mit a chhiat erawh chuan i taksa a pumin a thim zo vek ang. Chutichuan i chhunga eng chu thim ni sela, thim chu a va nasa dawn em? Pathian leh sum, tuman hotu pahnih rawng an bawl kawp thei lo. Pakhat huain pakhat an duh ang. A nih loh leh pakhat ṭanin pakhat an hmu sit ang. Pathian leh sum rawng in bawl kawp thei lo ve. Lungkham luat a sawt lo. Chuvangin ka hrilh a che u. Enge ka ei anga, enge ka in ang aw tiin in nunna thu leh enge ka silin ka fen ang aw tiin in taksa thu lungkham suh u. Ei tur aiin nunna a thupui zawk lo vem ni? Silhfen aiin taksa pawh a thupui zawk lo vem ni? Chungleng sava te hi en rawh u. Buh an tuh lova an at hek lo. Buh inah an seng lut hek lo. Nimahsela, in pa vana mi chuan a chawm si thin. Nangni chu anni ai chuan nasa takin in hlu zawk lovem ni? Tin, nangni zingah lungkham avangin tuin nge mahni dung lam tawng khat a ti sang chuang thei? Tin, silhfen thu engah nge in lungkham ni? Ram tuktin par chhan zia hi tha takin ngaihtuah rawh u. Hnan thawk lo, la pawn kai hek lo. Nimahsela ka hrilh a che u. Solomona meuh pawh a ropuina zawng zawng a inthuam khan heng tuktin par pakhat tluk pawh hian cheiin a awm lo. Chutichuan, Ram hnim, vawiin anga nung, a tuka thuka tuah leh mai tur mah Pathianin chuti kova a chei chuan, Aw nangni rintlem te u, silhfen a pe em em dawn lo cheu em ni? Chuti chuan enge kan ei ang emaw, enge kan in ang emaw, Eng sinin nge kan awm ang tih emaw lungkham suh u. Zentail ten chung zawng zawng chu an zawng thin a ni. Chung zawng zawng chu in mamawh tih in pa vanamin a hre reng a ni. A ram leh felna chu zawng hmasa zawk rawh u. Tichuan, chung zawng zawng chu a pek belh chhah dawn che u nia. Chutichuan. A tuk atan lungkham suh u. A tuk chuan ama tan a lungkham chawp dawn si a, ni khat atan ni khat hrehawm chu a tawk a ni. A thu kan chhiar te Lalpan mal min sawm sak rawh se. Amen. I tawngtai ang u. Lalpa duh tak min hmangaihtu, ni thar dawm tak min hmuh tir a, dam taka min kaihthawh leh vangin lawmthu kan hrilh a che. Lalpa, vawiinah nilengin min awmpui la, i duh zawng chauh kan tih theih nan kan thinlung min vensak la. I duh zawng chauh kan tih theih nan kan kut leh ke te min ven sak la. I duh zawng chauh kan sawi theih nan kan lei leh kan ka te min ven sak ang che. Lalpa, vawiinah leh kum khuain nangmah dah pawimawh hmasa ber zel turin min tanpui la. I thu kan ngaihthlak te kha kan tan mal min sawmsak ang che. Vawiinah hian thinlung leh tih tak zeta nangmah chibai buk thei turin min tanpui la. Kan ngaihtuahna te i lamah min hip sak tlat ang che. Isua Krista hmingin kan dil a che. Amen. Thian duh tak. Pathianin malsawm che sela, ni hman nuam le.